He khawvelah hian ka tan ka thian ni turin i lo kal a, mahse he thian nihna atang hian engtik laiin nge thian ramri pel a, thian nihna aia thuk zawk hmun i lo luah tak? Piang nawn leh thei ila, i lakah thian nihna aia thuk chanvo ka dil tur che a ni a. Mahse, tunah erawh i lakah thianin a bak lan chhuah tir ve a rem si lo. I hringnun hlimna tawngpui tur che in i kianga awm thin i thian chauh ka ni a, i lungngaih changa hnem tur che a. Thian ram ra pel a, nangmah ti hlim tu nih hi ka chak thin asin. Duhamna vang erawh a ni lo. I lakah hian thian nihna mai ni lo, hmangaihna in hmun a chan len em vang a ni. Amaherawh chu dawihzepna hian min hnung tawlh tir leh si thin a nih hi.